clear tu te chiwele vekule hole tun ruma chuan kumin kumsang ni som ni palian ti chua cruel war ti chu kan thlir ho vele thung don ani Infant Island lo langin chulai mun chu rui hlowa sumdong thin te mun pui hania sarkar chuan chu clear kar chu angai tha hle mai chu wang chuan ami cheng te chu anre thei ema anre thei na bo turin ami cheng te chuan opi yaman ching tranta ti chuan ramdang nen damdoi mang chuan ai sumdon ton ta ti chuan sarkar chuan chu clear kar chu tranpuya du veta ami le sa special agent te chu rama chuan atir luta thlai chi siam danglam chu thon lutin chumi mang chuan anre thei na chu bo sak khatumani ma se an kalna kong laka chuan misual rual tam tak mai silai keng te chuan lo bein an thlai chi chu lo chu sakan tuma ti chuan misual rual nen chuan in kapin misual ta chuan an uma misual ta chu an ho tunu sana chuan ron hoin ani chunulak mel thatak mai ani misual ta chuan agent te chu an ron thata pakhatero chu an that bang hlawa thlai chi chu la kan tum lai tak chuan mi pakhat hi ron lang hlolin misual ta chu ron beita chupa chubai ka lokalin a helmet chu a han lak thlak chuan lin alo nereng mai lin chu special agent ni in a pension trap to a ati tur a duty hun ber ti tur ron kalani chumi nu a thil ro pui ti zo nu loka chuan lin chu a retire ta bicha chuan thlamuang takin piano chu alo tummeka anu pui nen chuan an tum duna chu thlir kara chuan anu pui hlui nen chuan vai engmazat chu piano lo tum dun to train ma se ramtan na an tho mio wang chuan a in then alo ngai ta si nakina chuan lin chu mi panau pang pakhat hian lekha ron pein chu lekha thilin ziak chu amak sak hlea ti chuan rilru nuam lo zet mai chuan in lam chu ron panin a hon konga chuan tu tena mo han zui ru ti chu a hailo agent fing tak chuan zui ru kan hi wang chuan in ring tak chuan in lam chu pan nak naka in a thlen chuan arin lo lutuk tak main a thian te ho chuan an lo surprise a birthday lo ni reng mai special agent a thopui thin te ho wan lo nia chita chuan a ma an ho tu pa ni thin bulkman pot chu halo telvea ani chuan naron thokle turin alo ngen don alo ni Infant Island a thlai chi an da le tura chuan lin chu pui ngai turin an nge na bulkman a soidan chuan company pakhat chuan an thlai chi chu ru kan lo tuma biological weapon a siam danglam an tum ni omin na soi an harsana chinfel pui tur chuan lin chu atling tong ni anga in ron tel le tur chuan an nge na ma se atira chuan lin chuan alo nial ve thung a chol to nun nuam takanun chu adu wang ani ma se an ho tu pa chuan anu pui hlui po chu thila chuan aron tel ve tur thu soya chuti anu pui hlui ne na tho dun le thena hun rem chang chu a mu thei don to lo nia in hriada wangin chu thila chuan in ta lu arem ti ve tange nge ani lina nu pui hlui yan sin chu halo lang ve ta ani chu China a biology professor ming thang takani an lepa chuan yan sin le a thian te chuan an thlai chi siam danglam chung cha chu an lo en fi meka chuan thlai chi chu thlai chi thatak mai ni in Infant Island a chuan an da lu tanga mi puite chu an re theina ka tanga khai chu an ni don ba ka opiam an chin chu an ti tlem thei an be sei wanga chu tianga ti chuan ni reivak lawa chuan lin chuan ian sin chu ron panin an project chu chang te chu haron soi puya ti chuan an pahnih chuan chu na chuan thok dun don ta ni ma selin chuan ian sin chu biin angai tu hle mai ti a hrila misual rolin thlai chi chu rukan tum le ngei dona chu wang chuan in ngai tuan nam turin atia ma se ian zin chuan chu munakal chu adu ve thlat maya Infant Island chu a hriat chen ema wang le a thlai te chu en china du wangin kal ngei chu tum si chumi zan chuan zan ria te durin an ti tur chun chang chu hat soya chumi truma po chuan lin chuan anu pui hlui ian zin chu lo fui velein chu munakal lo tur chuan alo tilea lin chuan soi thai view ma sela yan jin chuan chulai huna kal ngei chu hatum miu mai si akal son ma chuan yan jin chu ron le lein lin a hena chuan happy birthday aron tia choti mek lai chuan Infant Island a chuan misual rual ta chu lo langin mi pakhat hi han lo soi sa chu pola an ho tu pa ber chu liwen wi awani
tun ma chuan special force a captain an thina tuna chuan rui hlote ral thum tele sarkar phalo thilte chu zuarin sumdong hausa tak mai alo ni to liwen ia chu sarkar na thok hlem hle tak tak nelen chuan an thok ho thina opiama sumdona chuan in hnam hnoin a sumdona po chu azal to hle ama do dal zoa khosa te chu khongai na tel hau lowin a soi sa thina lelama ve thung chu mi pakhat uli chu lo langin anupuin aboral sana wangin an fanu no pangte mai chu hain kola tun main uli chu li wenian we chuan alo thok to train chubaka special force a chuan alo mo ho to thin boka tuna chuan a thian pa jian chuan om pui ve thung ani afanu chu homework te hati pui zo nuwa chuan uli chu jian nen chuan a in bia chutian lo ti ve lai chuan afanu chu ni kho heloin atluta thut maya an pani chuan ma ang takin dam doin lam pan pui ta ne vanei thla takin kong laka an kal lai chuan liwenia chu lo langin a motor mang chuan no pang chu dam doin lama chuan a thlen ta dam doin an thlen chuan investigation te han tia ulia fanu no pangte mai chuan lunglama harsat na satak mai alo nei hi lo nia arang theang bera zayangai tur thu doctor te chuan lo soi mase uli la chuan in zaina turin poisa lo nei der mai si lowa tundin hmuna na thok mio lo ani chutia ulian poisa nei lo ani ti a hria chuan liwen ia chuan tran puia du ta chutia tran pui mai ba ka chuan liwen ia chuan uli hena chuan sarkar scientist ten yan fan hlir kara chuan ralthum hla om tak anon ta tur thu chu hashila chu thil chuan ulia fanu chu atina po ani mai thei ti in a han doi vela ma se ani na dik taka chuan an mani tran pui turin sarkarin thlai chi tha aron da chau ani si liwen ia chuan chutiang ati chan chu engdang ni lawin thlai chi kharu ka duwa chu thlai chi aruk na chuan uli chuan tran pui se adu wangin alama atran theina chutiang chuan ati ani atran pui ani vai zongin afanu tan chuan damdoi thaberber lain en kolna thaberber ati sakthei tur thu atiam boka atuga chuan lin le special agent te chu infant island a chuan aron thlengta anzia chuan ian sin po chu hatel ve boka infant island a chuan chu thlai chi chu tu nge yan tum ma se thui po an tlan ma chuan liwen ia mi le sa te chuan an ni chu an lo bei ta sia ma se lin chuan an lo beang ti a hriat loka wang chuan ruhman na fel tak siamin chu mi sul te chu a hne thei ta nei te chuan mi sul te laka tang chuan in thiar fil him thein an tum mun chu han thleng ta hin takin thlai chi chu an thlen thei ta nei laboratory lama chuan dalutin thlai chin dan tur te chu an sei ho ta scientist mai baka chuan chu thlir kara sarkar hruitu te po chu han tel ve bokani chu meeting a chuan lin chuan a hma be an to dan te chu soin official hon hena chuan tran puina hangen boka lelama ve thu chuan liwen ia chu alo lom lo hle maya anaute hoina thlai chi an la theilo chu avui khermai tunai hian fabric factory pathar pakhat chu alo din le meka reporter hon hena chuan chu tiang vel chu soin alom lo na ero chu hala thup shram thung chu factory chu athil sual ti thuru na ta na ati ania Mizoram po damdo in lian tak nei te ho hi damdo in ka ti chun hret hi wang chumo heti ho then khat hian sum don na te na wan be ve a ma sen hausa thut thina ni si hitro liwan ya chuan thlai chi chu ru le nge tunga wang chuan uli chu a bethal he a ceremony a te po chuan lo tel turin a sombok uli chu in sul thiam takani wain sipai thatak mai ania chu thlai chi langna chuna puiani chuna hlotlin ngei po a ring boka ceremony te an nei zo chuan uli chu tempula chun vakalin anupui thi to tan chuna watong traya anupui thi to nena chuan liwania tran puya afanu ven himna turata na thlai chi alak chu pui dona wang le poi khoi na ain nam noi le dona wang chuan ngai dam te hadila aruk tak chuna in thiam lo hle chumai baka special forces a antran lai khan liwania chuan alo tran puina sa to hle thina chuwang chuan uli chuan bat nei nei revemiu mai boka chumi zana po chuan lin chuan anupui lui chu hot huai turin alangen trang a
ahim na tur chu angai poimo ema wanga chu tianga ti chu ani misul ta chu naron be le ngei chu reng si ma se yanjin chu alom lo hle maya min ven hi mitum le lu tu ka ni kha ti in lung lawa alo la zoka dik tak chuan in then sangin thil dang chu lo ti ve to ma sela nupa an lo ni to thina wang chuan an lo lain mangai hle mai ti chu alang chiang hlaya ma se an thil ti le an na tho te at santak ema wang chuan nupa ang ero chuan an khosat hei lo ri thung bok si atuka chuan yanjin chuan press meet ma chuan chu thlai chin dan tur le an na tho the dan tur te chu han soita chumini chuan liwen yo po chu aron telwe he he lin le anaute ho chuan film phur takin ven him na an lo thok ve boka chumin nuwa chuan thlai chi chu miptin hena chuan entir ani tabok ma se yansin chuan thuwa soimek lai chuan buina haron chukta chutian lo tal boi lai chuan liwen ya mi le sa pakhat chuan thlai chi chu ala ta dai mai ma se chu thlai chi chu alem mai mai lo nia adik tak zo chu lina naute ho chuan an lo la dai mai ma se chuti lai tak chuan uli chu ron lang thutin thlai chi chu aron la le tamaya chung thil chu lin chuan ron muin arang thayang ber chuan aron beilet ve bok ma se anin beilai chuan uli chuan ian sin chu akap ta sia chu thila mu ve le chuan lin chuan ani sul chu ban sana ian sin chu dam doin lama chuan a hruai ngal ta thoi mai ian sin a boi pui wang chuan uli chuan thlai chi nen chulai mun chu chu santa chumin hu reiwa lo chuan infant island a thunei tu te chu ron kalve ngalin ian lin chu hanon bia chutiang boina chungchanga amo phurtu ber chu tunge ani po an la ring thiam lo hle chulai muna daile raiken ko tu te chu an lak lo ema wang chuan lin chuan an ni ho chu aruk tak chuan angai ho hle maya chuti lai tak chuan lina ti member pakhat chuan tatu mak tak mai chu haron en tir ve bok chung tatu te chu ulia taksa mai baka liwania mile sa te ho taksa khan alo in zia ka lo ni chung tatu te chu tun main special forces unit hoina an lo putrin alo ni reng maya chu thu hriat vela chuan lin chuan an ho tu te chu bengalin liwania mile sa te chung changa athu hriat te chu a hril ta veka chumi hnu loka chuan meche pakhat chu ron kalin yansin chu an zai hlot lin thu te chu aron hril ve bok lelama ve thu chuan liwania chu alo lom mel vur vur hle maya ulia hena chuan a pui na wanga lom thu te alo hril boka ma se uli chuan liwania khosazia chu aring hle tan rio mai liwania chuan ral thuam la om tak ni in na soikhani sia amero chu a mudanin thlai chi siam dang lam mai mai ani ti a hresi chu mai baka tun main liwania chu anuna rong thin hle mai ti a hreboka chung thilte a han ngai tu wang wang chuan liwania chu aring thei lutuk tamau lo chuti mek lai chuan lin le anau te ho baka state council a an pu te ho chu an lo ti ti boka chuti an ti ti na tang chuan lin chuan an thlai chi mak tang lam dan le a tho dan thajet mai te chu a hret thiam ve tan ta chu thlai chi chu environment chi sang sanga thataka a than len thei dan te chu lin chu na hret thiam chho ve ta chu thlai chi thajet mai chuan ei tur aron ti pundon mai baka agriculture an production te chu aron ti sang do na ti chu a hret thiam chho hlea liwan yo po chuan engwanga chu thil chu ruk du viu nge ani ti chu a hret thiam ve tran ta chu a thlai chi thajet mai chu opium a chuan han thun sela chuan opium po thajet in aron pung do na ti chu lin chuan a hret thiam ve ta chuti lai chuan agent chuan CCTV a sana lo lang chu ha lo en mega sana chuan professor Lin Feng chu alo kidnap reng mai sana chu liwen ya ta na thokania chumi zan la la chuan sana chuan Lin Feng chu mun pakhata chuan a hruai ngal ma selin le naute ho chuan sana chu an lo wa makhala chuta chuan an pahni churai ma chon ta ne ma se sana chu me chen na mai lo tak mai ania in chunga chuan professor chu hruelotin lin chuan a zuita a ma sen lin nuwa chuan sana chu ron langin ain beile ta ti chuan li chuan sana la katang chuan professor chu a chan chuk thei ta ne ma se an chu ma che chuan uli chu ron lang lein uli chuan sana chu ron tran pui le si ti chuan uli le lin te chu hanin sual ta buan maya
in sualan thiamin an chak dun boka anin ne tok heramai ma se topa chuan lin chuan uli chu a ne talova uli chu chulai huna tang chuan atlan chuk theya lin chuan ron suin uli chu aro kalbo to si leya uli a business card lo tla chu ha muwa chuti lai chuan uli chuan lin feng chu liwan ia hena chuan aron shruita liwan ia ina chuan liwan ia chuan uli chu an zingami en thatu pakhat an mani phatsan tu chu that turin thuwa pea ma se uli chuan chu tianga poi khoilo tha chu adu der silo athu nil mai po chu du tok lovin liwan ia chuan damdoi manga sum don na atana wang chuan uli chuan liwan ia chu athu chalta sak maya liwan ia la chuan uli chu alo ngai poi mo te chiam lo uli chuan chulai mun chu achu san nu loka chuan liwan ia chuan lin feng chu ama thopui tur chuan a hantia atuga chuan liwan ia chuan uli chu ngai dam dilin zanre ei pui turin a soma ma se uli chu liwan ia laka chuan ala lom te chiam lo anin kungkai na chu ti top mai du thu te ha soita chu tiang thu a soi nu loka chuan liwan ia naute ho chuan uli chu silai chuan ron tinta chu vele uli chuan sana chu a shreng ta a chulai hmuna tang chuan tlan chu tumta ani chuan kapliamin uli chu arang theyang berin chulai tang chuan atlan chia anin lama chuan aron thleng ta ni athian pa jian chuan a liam te chu a mu chuan silai mu chu alak chu sakta chutian in boi pui vel lai chuan uli chuan jiana ka liam chu a mu muwa chutia ka liam a mu chuan liwan ian an mani en thatu pakhat an mani phatsan tu anga soi chu jian chu ani ti a hret hiam veta chuti ani na dik tak a soi chu taka chuan jian chuan a thil ti sul te chu a puang taboka liwan ia tan chuan alo tho reng thin to thu le ulian upui po chu a tha sak thu chu a soi tamai liwan ia ti tirvek chu lo ni le ngala chung thu te a hriat taka chuan uli chuan jian chu a that ve tamaya athin rimna chu ain sum zo ngang lo ani nakina chuan li chu uli ina chuan ron kalin ma se uli chu police siren hriat awang khan chulai tang chuan alo tlan bo dai mail si in chuan uli a fanu damlo chu alo oma lin chuan arang theyang berin naupang damlo chu damdoin lama chuan a hruai zui ngal lelama ve thung chuan professor chuan liwan ia hena chuan damdoi tele au pm te chu a chopol thelo thu a soya a chan po yansin khan da file tam tak chu a kola yansin tello chuan opium te chu anti thang hlei theilo ani chuti line uli chu anin lama chuan a fanu ngai tu chuan a ron let lea a fanu mulo wang chu na ma ang lea chuti line damdoi lama nurse pakhat chuan a fanu chu damdoi na om thu chu ron shilta damdoina vakal chuan uli chuan lin chu yansin pindan bula lo omina va muwa yansin chu adin huna thalo hle zailo tling view ma sela yansin chu damdoina chuna boral tangengea lin chu aril ruan na hle chuta uli chu va muin uli chu lin chu na va soisata chim maya chuta asilai chuan tinin khang thlai chi te kha khoya nge an om ti na zota uli chuan liwan ia chu phatsana du wang chuan liwan laboratory omna zong te chu a hril tawek mai chuti lai chuan lina mi le sa te chu an ho tu paron let hun ngakin an lo ti meka ma se liwan ia mi le sa te chuan an ni chu an ron hula an ron mana anom nalaman shrui ta dai mai an ni ho chu om dopin chung thlai chi te chu opium ne na man thei dan tur chu an zot tangar ngara ma se sui sana saviu ma sela anni chuan hril an tum lem lo an thlai chi jin te chu opiama transfer dan tur chu an soidu miu mai silova chu wang chuan an zinga pa chu li uen ia chuan a that ta ni lin chu an headquarter a chuan rong galin anaute ho chu an bovek mai ani ti aron muwa ti chuan hun khora lowin li uen ia chu hawa beta a anaute ho chu aron chu don chuan a thil du te chu a hril vekang ti atiam bok damdoin lama chuan a fanu ni ko hello bula chuan uli chu halo thua a fanu him na tur angai tu mai baka anu pui boral tai na rorena dik a ma chon ngei theina turatan aril ru chu a siam felta chu wang chuan lin chu tran pui nge tum ta ni
ti chuan liuan ia omna lama chuan ron kalin liuan ia naute ho chu aron bei tam mi mai atan chuan chung si pai lu bok ho te chu ol sam te a ne thei mai an nia thil har sa ni lem lo ma se re lo te a silai keng misul tam tak te chu aron lang le tatlat mai sia ani chuan hlau view ma sela an tam ne ema wale silai atinani mio wang chuan ani chu an man tangenge liwania chuan chuti lai chuan lin chu lo manin in mu puya lo som ve boka chutian ron hruai ta nuwa chuan liwania chuan lin chu a thian te ho bula chuan a hruai ta ne dil kama chuan in biain liwania chuan an ziami pakhat chu a thatani ti anaute ho chuan lin chu an hrilta athin chu harim dio nain ain sum sham shama misul te chuan an hual vek ti a hrechiang si liwania chuan ad dam doya asum don na chu adar zawzel dan tur te chu ha han soi vela lelama ve thun chuan uli chu liwania mi le sa te chuan an lo sui sa ve mek bok ani ho chuan khoi na reng le lovin punching bag anga an lo mang hi nia ma se uli chuan hun rep chang le vele achak na zong chu som ko min ama be tu te chu a be le tam mi maya amal te chuan a that tam mi mai ni lelama ve thun chuan sana chuan liwania churon biain linan data aron kente chu alem vekani thuron soita liwania chu athinarim lai maya anaute ho chu chetura thu pek lai chuan lai chu aron thim ta thut mai uli churon lang velain athin rim na chu holaka chu naron hritha ti chuan lin le uli te tang rual chuan misul te chu han be ron ta nei lin anaute ho zong chu an chan chu vek boka chuti lain liwania le sana te chu lai huna tang chu nan tlan chia han zui hal bok reiwang lo nuwa chuan building lian zet mai chu an thleng ta chulai mun chu damdoi siam na mun pui chu ani chulai huna chuan misual rual tam tak mai chu han lo la om zui le hala liwania naute ho chuan uli le lin te chu han lo bei zui hal chulai huna chuan liwania le sana te po chu lo trangin ani chu han lo ka ve boka atopa chuan ani pali chu anin tin kol ta trap mai chutian in tin lai chuan uli chuan sana chu kalbo turin atia tina ta du lo thu hril bok sana chu liwanian anopan lai tranga akidnapania ti chuan misual be tura abi taka train ania uli chuan naw anga aen thin nani mase uli chuan sana chu thlem chiam masela ani chu anopan te ta tranga zirtir aloni thowang chuan uli chuan atne zo talova ti chuan an zawai mai chuan a in kap ta thlu mai uli chu abianga chuan ka ania chuti line sana chu ka hlum mani ve bok chuti line liwania chu tlan chein lin feng chu halo laman zuya lin chuan zui halin liwania mi le sa te ho chu athat ta mi maya atopa chuan liwania nen chuan a in tinta an silai te chu da thlain kutum mang chuan a in sual ta bian maya ani pani chu an thiamin an cheranga an chak em boka ani ne to kher mai chutian loin sual builai chuan uli chu ron lang non lein liwania chu haron beile ta an pani chuan in be ron ta chutian pania an be po chuan reife an be nuwa liwania chu ala chak le mai sia an ne to do loi moti to nuwa chuan lin chuan eng tin mo liwania rok chu aron zai sak ta roi maya ti chuan liwania chu chulai muna chuan abora zuita ani pani po chu lea chuan che chang pe lovin an muta hle mai huneng ma zena liam nuwa chuan uli chunun dan pa ngain alo nung le to a fanu hrisel na po chu alo thato hlea sarkarina an tran puina wang chuan ani po chu a hlim to hle mai ti chuan movie chu alo top ta re clear tu te atop thlen lo thlir zo wain kalo me lo dam ula lo hrisel ula film dan en mule kan tum donia